Ica Peru kum sangkhat sakwa somruk pakhat khan oku ka he thalera nothok te chuan lungchi khat andesite lungkermoi thanem tak an lai chuak heng lunga milem ker tam taka te hian mihring te le dinosaur te hi anin machona helai mun bora hian andesite lungkermoi hi singa velset chu an lai chuak Carrots of the Gods ziak tu Eric von Daniken chu ika khopui chunga collection pakhata kalin heng ika stone thla te hi za chuang vel chu ala a Professor Dr. Cabrera chuan he museum hi along mak Indian ho khuan Peru ram chung man sang sanga tangin heng lung te hi an ron ken khom saka heng lunga te hian milem mak le ngai to ti thui tak tak a chuang nual mai Peruvian physician Javier Cabrera chuan kum sangkhat sakwa somruk paruk khan ika lungtea hriat lar tak he azir chiang tana a museum a hian lungte takte te tanga boulder lian tak tak sing ni chuang vel zet chu akol thamek dinosaur zong zong he kum makta duai somruk liam ta vel khan an thiveka chu wangin tu mihring ma hian dinosaur he muthei an nilo nima sela lunga milem kera te ho hi chuan mihring le dinosaur te in machon lai lem a chuanga a thena te phei hi chuan dinosaur chunga te po an chuang tuna kan hmu hi ika burial stone ania he lungker hian mihring te le dinosaur te hi hun inanga an omti atar lang triceratops sang brachiosaurus le T-rex te po hmu tur anoma heng dinosaur lem sang an zia thiam dan atang hian in ka mi te hian atakin dinosaur he an hmu ani lo vek poin an hre chiang thokat ti chu a hriat chui mi tam tak te chuan heng lung te hi BC kumzabi pangana atanga AD kumzabi som pathum na tirlam in karami ani an ringa heti lai hian scientific community lamatangin he lunglo chua dan pomlo tu he anom ve bok ngai tu na han mangmai mai chintala heng lungtam tak ker tur hi chuan artist angai dona kum khat chungin alo bera lungsang khat tal ker man angai don kum tinin lungsang khat aya tampo hi lo ker theita po ni se heng lungan mu chua to zong zong te ker man vek tur hi chuan alo bera kum somli panga chuang hun hi an man angai don ika stone hi alem nge atak ti fin fiana omlova atakalo ninga te ni chuan zona tam tak om ngal don dinosaur te chunga hian engthil chi nge thleng an mani pel tu anom wanga mangzo ta he ani thei mai engem lo ni ta se tu te ti nge engwa nge the ancient alien question ziak to Philip Coppens chuan ti hian athia he planeta mihring tlem te chau om hun lai he an ngai to la dinosaur te po he anom mai thei bok heng ram salian tak tak te hi chuan kan pi le pu te hi chu olsam takin an that thei dona kan pi le pu te hi dinosaur hun lai hian anom ve man ani chuan heng ho hi an ta na hlau om le nok sak ber tur an ne ate dinosaur te hi chu mihring te tan hian an lianin an hlau om lutuka mihring te hian damtir vereng hi an rem tilo ani thei mai ngem nge ni an mani ti boral na turatan hian mihring nilo khovel pon lamme extraterrestrial te hian plan fel tak an lo duan lok saim ni ti chu chui mi te ngai dan pakhat ani le bok